Aw, umm. I inchik ve thin maw? Kei chu ka chik ka chik thin a, music hi rimawi a lo ni reng a. I chuvang chuan zain chu zaithiam lam tangin bul kan tan ang a, i keimah hi eng nge ni ka zaithiam vang pawh ni chuang lo vi. Tata keimah hi chu maw ka zaithiam lo. Hei zaithiam Sisang hi kan hriang a, umm. Sisang a nia. Ke pahnih nei a, ban pahnih nei bawk a. Chuan zaithiam Sisang hian kekawr te pahnih nei a, a hmarua spar awm leh awm lo. Tak tak ena, tak tak ena han ti la ka sawi tur hi dawt vek chu ni bawk sia. Zaithiam Sisanga pawh kha vai puzana khan zai tur khan an sawm a. Vai ril rema zai ve ngei kha duh bawk si ei. Vai la thiam si lo. An zai ve ta ngai a, an an zai ve ta ngai a kan ti an zai ve ta ngei a tih tur zawk a nia. An zai ve ta ngei a. Hmasang an hril hrang miangin a a a. A fiamthu tawh te kha chet thit khan tum mai mai awm sin. Tunah pa pakhat chuan ka tinga chung lamah ban fai ang aw! A nula rim te kha Len rei an tum hmel mai mai sin, tiffin te khan pai vel a. A pasal a pasal le lutuk kha a kham ta deuh nia. A pasal len chhuah dawn te khan a pasal taksa te hian chips te kha vuah sak a, diaper te kha hren tir a. Boxing glove nen bawk a inhum chhuak a, gamsil vuah bawk a, chuan interview tu pa han zawhna a lo zawt, tunah hian eng nge i huphurh ber a ti, umm ngawi vang va, ni hawi chi kheh. A bialpa khanin a bialnu bulah khanin duat hei kumpui lingletin ka hmangaih che a ka hmangaih tak zet che asin a ti chutah a bialnu khan thlek vang vang a Confidence. Ralkap chunga i la tha reng mai i ti lo awm e. Hei kan fiamthu mite zingah hianin a hrisel hmel pawl tak i ni a, i sam i tawn tih a ni mai a, hei lah hi huat thu a awm der si lo va, i fel fai fiamthu ui ti han ti teh nual ila, i thluak hman ngai chi ang reng eng eng emaw te te i rawn phawrh thin a, glove nena ni hawi chi kheh te pawh kha thil khirh ve tak tur chu a nia, i ti tha e, i che tha khawp mai. Ka ring ve nghal thei deuh ti tih a, tuna kan Chief Judge sawi kha. Nangmah hi nuih chana chan kher pawh i ngai lova, i rawn chet chhuah hian kan nuih hi za a za chawp chho mai zel a, tin zain hian thil thar lutuk kha i rawn sawi lova, thil thar lutuk ka tih chu hei fiamthu pakhat in thawh hit deuh mai hi A awm thin a, chutiang chu a awm hran lo a, mahse a tlangpuia lak khan a tha pangai a. Mahse a hmaa beisei dan che ka lo neih deuh tawh kha i pha lo lek lek, i che chhe chuang lo. Ngaihdam ka dil e. Umm, Hrangkap chhunga. Sawi hi tui ka ring a, i hrisel that hmel bawk a tiang deuh khan then var tha bawk a. I i thil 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 hna lak pawh hi i chak ka ring hrim hrim a. Chaw lak pawh i tawng theih ka ring bawk a. Fiam thiante zinga fiamthu thawp tu ber te pawh i nih ka ring a, chungah chuan a chiang reng a. Khan kha kan sawi deuh duah na chhan kha chu nangni ho heti lai hmun a rawn ding chhuak hi a tlangpuiin thiante zinga fiamthu thawh a an nuihpui dar dar te leh Khawtlang thil tih, uaime thil tih vela an hlimpui tam tak in ni a. Chuvang chuanin nangmahni i ngaih ngawt ai hian mi in an ngaihdan tur ang che pawh hi chhut let thin ula aw tih hi kan sawi duh a, midang pawh an lo ngaithla ta se mahni indah hniamna ngawt hi a chang chuan a fuh ber thin lo nia tih ka sawi duh a. Chuan a tawp nan heti hian i awm, heti kang tur kha hmasawn tur kha hmasawnna zan hi ka hmu lo vang maw ka beisei I pha lo tihna pawh ni chuan in che chhe chuang lovin i hetia kang chho tur kha zanin chu ka chan loh ang deuhin i rawn che a nih chu kan lawm e. Aw ka lawm e.